puchi na thla donga te chung ko Thiltawnte hi anmani nan soyang hian kan soi chhong mai ange donga te hian phai nei thina an phai a hian bute han ching ve thina an phai bula hian tui khwa an nei nge ni he an phai an kol tur hian kho chak lama mi chi na hanom pui thina in lama po hian ve zau thina na tho turam lo chang hi chuan in lama hin ron ve thina puchi na hi anum puina porei ve ta khop mai ama na in soidanin achung te hian thivek towa ama ainen kol ve nan mizoram lama hian ron chuk tha donga te bula ma po hian mun dang danga alo to thina ti chuan donga te hian an lo chora an bula hin ve ta ni kum thum vel chu tawng tia hian puchi na chu adam lo tatlat maya damdoi na kalpuyan tumpo hian du lowa na chok na le damdoi te hi kan anga ka thawe le mo anga ti tlata wangin damdoi ten lei saka in lama anin en kolta ni anom samlawa tanga anili na vela chuna ron tha chowe toin atuk lama phain ma kalchu tuma ma se donga pa hian larem tilowin kalchu phalowa ma se atu kalo ni le chuan phaya na tam to si tin an larem tilo chung chu kal lui ta ni akal hian ni vel riaka anom theilo chuan hole turin donga pa hian ati thak nge a anom samwak lo phei chuan hongal mai turin ati bok chutia phaya kalta chu ani ni na po chuan alo la holo wangin ani thumna tu ka chuan donga pa chuan donga chu puchi na chin chu han ngai ben turin ati ta ni an phai hi lir the kal thei chin ba ka hian minute som panga vel ke kal langa ya dongan an phai han thlen chuan an thlam chu pana puchi na chu an na thokla ya mu lo wangin an thlam lam pan ta phota an thlam ba thlen chuan puchi na chu khum tura an do sana tang chuan leilama thlam chuata alu lam lo ta thain aluak ta chu thlam chuata chuan alo dar noi maya donga chuan man mo to ka panina pa soya an ko vel chu puchi na chuan a chhon ta haulowa amarte an deka amar chu amutami alo bok a thok lo te hanen le a thoto lo boka a thi to ni ti chu a hret hi ama mutrem tir tuma aluan choi kang chu anung zanga chuan puchi na chuan aron ko chut ni hian a hria a phuna sa hle nge ni ala thilo motin anen chiang lea ma se amar le tho chu bok si lo amit te chu asiam saka amudrem tira ake chu ada rem mar zau chauti amit chu aron meng le tamai ni chu aoma benga da lai chuan puchi na onge mai chuan engri mai hrenange aron ti ni chu donga chuan hlau tak hian thlam chu atlan chu asana puchi na chuan aron nui zui uara anui lai chu top chuta o chher chuai mai chuan enge nimina lo ho tur kania karon ho lo chuan minlo lam lo nangmam ni wanga ni hi aron ti tamai ni chu donga chuan hlau takatlan chein apa ti chu phone boka thilom dan po soi tha theilovin apa bula chuan athi lo tlan chhowat ro ati ringot maya hetiat lan chhiai hi anulama chuan puchi na chuan azuya anuya achang le milo ngak vela min khongai ve lawami nangni wanga hetinga kani hi ti teina au khuma kongpuya thlen chuan hawanga tholop hlopin atui pai te chuan ina a thutna bul thingzar chu aron soi chelui luaya puchi na ngei mai chuan alo nui thu mai chu a han mule ta ani thin thok chuan a hlauna chu thinrim na in thlakin enga nge mominti buai reng le kemani wanga hetia ini na chan enge damdoina inen tir tura kan ti chepon dulo tu chu nang mai ni kha tin kapain ram lakal lo tura ti chepon nang mai ni kal luya ni kha ati veta puchi na chuan thinrim takamel kal chung hian nimna kalo holowa mi poin ngai sakhle ne min ngai sakula hetiang hian ko lo bang ati lea donga chuan ilo ho ve mai kan ringa ilo ho tak lo wa chuan hei
kan ron ngai sak ta reng che ni hi min ti boi to su min ti boi zong yom le ni chuan I ruang hi ram hnuaya troiral mai tur le ram sa te chaw turin ka payang atia puchina chu aral taria ri mai ani dongan thlam han thlen hian puchina he thina ala re vak lo ti hria takin ataksa po alo laluma donga chu in ngai tu harin ruang chu tinga ompui ngam lo lo tlan chiat san ngot chu a Thiltawnte po soini se anoi kher lo wanianga antoi wang mai an po chu hlawa aparwal hian ruang la tur mitang po anon tel ve ringani he wang hian inti huai luin an phai lam chu pan lea thambula chuna thruwa ma se eng thom ma a hreto lo reilo te apa te ho po chu thinam tlangwa le pa mitlom ngai then khatte ne an lo kala ruang chu an zone ho ta ni a chhum te bia pon turan thret lo wang hian dong te na tang hian an voiliama an voiliam no in riak po an trin tia zan khat chu puchi na ri na thin room bang chu zanda ni vela hian benri kang mai chuna ri vak maya an chung ko chun har veka an vain chuaning man mulowa zote le saju thomani yang tin pa ber chuan an tong thamona ma se tuma chuan ring vak lawani anu dawa chuan kukarin hong thom le bel ri rokrok chu an hrileta pa ber chuan vain lein engma mule lowa hemi atanga ni thumna zana hian donganaw chu test turan nei tam deuh wangin a chhung te dang an mudrevek nuwa po chuan an lamu hi lowa lekha chu na zira zandar som pahni aridon tia chuan aron tre thut maya a chhung te ho chu an ron thowa thilom zian zo chuan puchina chuan arum kong khara tang chuan aron bi du ka alo nui thu mai ni ome pa ber chuan puchina thla chu hawa thlamuang takin chol toro miron ti boi to su tia heta tang hian in lama hi chuna thom chu re ta ni ramla mai ro chuan hetianga puchina boral ta ka chuan an phain kol tur hian vayan roi leya an vai roi hi zan ni ariana atu zinga chuan ron hoa kapu kom du to lo atia achan hanzo chuan aria zan khatna hi chuan ma taka mu hi la abula chuan mu ve om hin hretlat maya amu hil thei mai zela a har chiang vak lo bok nen engma a hreta lovani azan ni na hi chuan thambul vel chu nui war chung hian a kal huala tham chunga chuan mithi to ti hriat tak dangwar puak mai hian thin rim tak le mitmeng sen ve kamelin thongal ro kamutna ni kha engange lo mut veng min tia ale te chu sei taka chuin mitmu pom por chung hian min nui vaka ka hlaulu tuka engma hrelovin ka oma ka hara kalo ho ngala ni hitin mizo tong pai tak chuna soitani hemizana hian donga pa hian phaya chuna hanriak lu ta anu pui fanau ta chuan ngai tu hle ma se kan nokian vat lo chuan phain kol tu turanom nang omngam anum lawang atit maya afapa dongan zui tumpo hian adu lowa ke main ka han kalange atit maya zanli ai rei kariak lawang inringnia karon ho le anga ti ani a hanri lu zana hian engma tong lowa azan ni na hian zana chuan amu hi lai chu wo ti wanga har chu puchina chu ambula lo mu ve a ataksa wo to tak chuna si ka wanga wo ti lo harani china enga nge mi hi ilati buai renga idam lain du takin kanin kol chia enga nge heti angai lom phaya po om tur kan mu zo nang heti angai om ring te chuan chu wangin thamuang takin chol toro mi ti boi zongin ron khosa to su tia puchina chuan muchunga enkara chung hian aral tariai ri mai ani atuga chuan thlama puchina thilomang ang te chuan hal ral veka zanni dangaria le po chuaning ma tong to lova inrinia chuan lo ho ta ni anua an phai omle te po hian eng thilma an tong ngai ta lovani donga Thiltawn bok hian soi chhun zomela atong tu tong kamang hian kandale mayange donga hi Kelkang hun lai khan a thian panen kalantum vea
a thian pa hian ti tur nei pa wangin alo han kal masa heti lai hi Kelkang harhna aron lar tir kha nia kausan kal po kha anna tam lowa kan kausan chu an kal vengem ti polan hriatala ni lo wangin anma ni sung singa kal tuman nia soitamai ani po hian poyati lo boka ani hi ruilo ti ve thin ania zumai ba ka koden kul kan tiang chi hi anti pol thina anti na po are ve doa annun hi anning ve to in dambei sein Kelkang po hi panan nia a thian paina kalsan to wangina ma chuna chuaka a bike pulsar 180 tiang chi kha kengani tluang taka kalin zandar sari vela chuan khopa khata thlenga chuta chuan thilte ein anin no puara a kho ming hi chu soita lo maila a kho howina an lo huat palta kin chutia ein no puar zo chu atlan leya reilowa khokar konga chuan atlana boruak pore thakho maya khuano wak lo wange hemizan hian motor ve wak po antam lo hle maya dong po hi raincoat nen ruat la thu thenia wangin ain hadeu thlap maya kongi lai atlan lai tak chuan mipa upatolam kumsom ngami tur pele meichia kumsom ni bor vel tur chu chuan an lo phara ani po chu ding ve maya putar jok chuan wala hei kan che suala kan scooty hi anung thei ta tat silowa khongai milo phur ve thei mai ngi matia donga chuan abazia lo ve kan pathum thei mai ang chumo inna lo mo na te neim antia putara chuan na lo ve hei kan wan nei lowa engma na kan nei lo ve atia donga chuan an che sual dan chu azot le shama putara chuan kan tlan chak ve de boka truck lian chi lo tlana ani poron tlan chak ve khop mai aron site lo em le ngal in sut lo sham tumina sira hian katlana a break kalo min bok nen lung thira lo tam nen kan thleng ta lo mole ati le maya donga chuan an scooty chu a chhena sa tin atleng na ringu chu a chheta nen ni theina hrelowa ma seng ma chu soi zui lo wani hanen maya na em an nei lo po chu makati le maya an scooty chheta nen chuan na takin hliam tuar tur chu an ni na hria ma se an ba nei ve te po niang tin khoilai kal tur ngen ni te chu zota kholo om le tur chi a sona nia han tia donga chuan avan zia lo vio in thlen teu to te reng nen tin Kelkang kal tumani thu te soya arek seka phur be chu phela amalama hian kan akanga kan leng thei mai nga tia ti chuan an chuang ta ni chuti an chuang chuan tlan chuaka first gear changa second gear alu chu second gear chuan azo tha thum ta hlek lo maya makati le maya heti la hi chuna bike khila thaveya ala chak thave le sia chutia second gear in azo tamang lo chu makati le maya first gear chunwang chang tlanin kapute chu invan ridre uveya tia anni chuan kan ridwa kami keziza kan pelo rang kan pani hian kan ridwa khleinem inga tinge aron tile ta ani chuan engni love atile maya putar chuan wala truck lian chu iron tok lo mo abodi chu senania amalam pang hi apolin an hnoi tin na hrila donga chuan kapu donga kania donga timin ko mai ro nangni tungin ningve hati chuan putar chuan hria takania hi ka fanurin puini hi hatia keipo reipo anna tlan le lovang tia chuan donga chuan putarina alo to na chu akor chhana po chuan vot rio hina hria thilrim chhede umai hi a hrele thin donga chuan kapu thilrim chhede nam le thin chu I hrevem ni china tang to khan aron nam le hak thina hatia pushia ta hi aminga soilovin putar tin kan soi to mai donia aming hi apanu nen hian phu chopani bok ti kha mino hria sakula an mingan soi dik tak hi soila narem lo ti mino hria sakula in hria thiam kan dir pa ngal bokani e putar chuan kan va hrelo ve kemani ta hi kan lo ni lo mo tin an nu vur maya donga chuan nangni chu ni lawang
kong sir vela hian thil ui deuh a rawn nam le thin ani anga ti mai a apanu chuan keima niang kawi deuh a lawm a rawn ti a donga chuan nuam lo ti tak le in thiam lo tak chuan in thla hring reng reng su chuti anga rim chhelu tuk pawh ni lovania in che sualna vela khan engemaw thil rim chhian kai pala ni lo maw hatia nula chuan ani mai thei kan che sual atang khan kan rim hi chetel tek maya tia donga chuan awan makom ve ati zo chau chu a bike chu ri pop maya ani po chu ading hal tek mai anen chiang chu chen chu lo chat ni in a theiang ang chuan an zoma an tlan le dona putar chuan khuwa workshop omalom isiam tin mai donia an namu hi lawang anin nen in zomania an siam sak thei mai ang che hatia nulai na soyang tak tak chuan an ring chu chetul tul maya mak tiang reng tak an hnung laman hoi chu an bike chu ri le thot maya nung lama po hoi du to lo chuan tin le ta an bike silencer chu lunga handen chu rang mai hian alo per bo maya mak takin kapu engini molo de nimni in lo muem antilea putar chuan kanwan mulo ve chutinga ron denga om ka hremi lo mai lo tia kan lo ra fu pal mai mai ni lo moron tia donga chuan ni lo wang rawa ngu ta khor duk thei ni lo awan mak ve mole tia mak ti tak chunan tlan le ta khwalu nan po kem khatvel ba ka om to lo wang tia chuna bai chu ari le tur maya enge mani le ta le awan mak ve mole tia antinga an han en chiang le chu a loi a hnung lampanga pathumin kham chu pakhat chu alo ke rumai ni chu makti takin kapu engemaw hlaptu thingbung engemaw ni hi awmani ro mo antilea putar chuan kawan hrelo ve hatile maya mechia chuan kazuk tlo palani kha aron ti tamai donga chuan chutinga tlo chia chi ni donami a hring hringa lo tlo po ni la ike te chu na lo mi atia nula chuan na lo ve na hi kan hreve thei to hleinem alo tia putar chuan a mami uang su ani hi chu tuar te hi chhela awang mai mai ni kha hatia donga chuan ami phur te Pafa chu makati to hle maya an tlan le ta street light lo e na ba thlen chuan asal glass atang chuan hnung lam chu an en thei ta putar le nula chu an lu le mai te chu alo thi pura makati lu tuk chu a phudor nge nge putar chuan wala o donga engti jiang ni haron dia donga chuan ba nuk hian a engni love ati ba nuk nuwa chuan ati rila chuna thama a hlau to hle maya soi tongina bike la chu atlan chak thei silo putar chuan min hlau su atia thildanga soile ma chuan meichia jok chuan khoi kapa min hlau lo nan kalo du atange hatia anin thuthleng lai po hriat lovin donga la ding box silo in thuthleng thut thei ni point anan lo line nu line a soi zo chu anung bera thun la chu alaya chuan alo thuta ni ang chu nula chuan min hlau su ti na che chu soi lo I fel sia kan du zo kang che tin aku chuna ron kuwa a mui chuna beng te chu anul sak deuh thuaka akut la chu votin arim atui si lo chutia ampengan nul thuak te chu achil thi chu a thlawnge ti po hriat lo hian a hmong te chu alum thla pup maya in ti pachang shramin donga chuan min tok lo te zagatia atia anghong alum de papan khoya akut anin le nak chuan thisen lo ni hlau tak chungin in ti pau khau luin khonga in min kian san teu ineng poima ka soi ka hrelowa kalo soi palani point min ngai tamula khonga in kanlalpa I chuan mingin min kian san teu hatia ani Pafa chuan nui or pa hian nanga roi zu mai po du tok lova damdoinina la tipol khan pathian mingte chu ilam ve ati pain asir ve a chunan dinga an nui khuma an lu te chu akaka mechia pheka chu akare chuan thil hriam takin a tang mai hian biang ding lam te chu a thler phei duai maya akare te chu an zong chuna lang thuin ang jang hle maya apa po hi anar chu he khoma
awai ve trang hi ni ber maya putar chuan tlangwal ka thil soi kha hrer o min sutu trak ka soi kha ama pola anung body sen ani khatin arelawa chuan an bo zuya khuwa alu zui ta ni khuwa hi minisom ni vel tlan tur kha dar kar fe tlan pha kho chunga thlen thui wak lawa chuan mian lam om khoma aba muwa a hlau zual puite ti re nan tina vakal nai ve a thil chin chang an zota an han ria chian meu chuan Pafa chu scooty a chuan an lo thing e chu lo ni mithi sign board an thalak tar wa mu phei chuan makati hle maya a phur te ngei khan lo nia anin sir dawa an scooty ta po chu an scooty ngei kha lo ni donga chuan ambula tlangwal pakhat bula chuan an uaimi president mo hruai tu deuh hlek bula hruai turin tlangwal chu hrila tlangwal po chuan alo hruai ve mai boka thukhu takin an mithi te phur thu le an che sual thu an Thiltawnte an mani su tu chu truck ama pol a body sen ani thu te ha soite chu hrila an ni po chuan makan ti hle maya oilo ngu chia ngai lovin an lo ngai ven tur thu te an soya anom ve ren ron hnuwa chuna kal ve le ta ni hetianga thu chol lai hian engwanga ti boing an niang an chunga khan an a tha hle sia a bike ka chian no phain rei takatlan pha bike silencer le aloi te a chiat pha ji bok nen enge mo chan ni le minti boi ve ngut ni khatiang te shep min han ti thatak khan in larin atirang khan om mai se minti boi le ti hlau kher lo khan an mol Pafa hle ani puipon cha kom lo pha lek lek alom le tiril ru nau nau chung chuna tlan zela a bike chia a silencer le aloi te chu alo thale vek to alo ni mak po ti hle maya zandar som pani vela ri tawng ti a chuna ma tak chuan me chhian nge tur helo lang thut maya asu tamai ma se sut ang pom lovin engtin ma a bike pom lova tlan tlang popang mai hian mi su chu su tlang pop mai ani ading chuta an hoi kwal vel pon tu ma mu nei lova ama thil lo ton to wangin ril run wam lo le lau thong tak chung hian atlan le tamaya atlan man mo hle nge ni a bike chu amang bok khan aron chak lo lein atlan hlei thei le tameu lova ngai thalo tak chung hian nunglam chuan hoya nula khan lo lui thu maya abiang ka wanga zau tak nui tho chung hian mol chu min ti vio mo chu amin wan ti om ve aron ti tamai ni chu lau takatlan chak sawan tumla chuan atlan sak thei chuang lova ama tak chuan nulapa kha lo ding le ta thut maya ani po chu sutlang zuk maya ama nula sutang tho kha ni o me ma se thilong je chu hre thiamin ding du to lovin atlan ta zela tlan chak thei chi lo chu aril ru chu ha khop maya athin te harim trun to mai chu tianga om lai chuan putar chuan luthi nuang chung le nar tla lek lek chung chuan kan lo meo ma se mole a chu min ti to em lo la tin an Pafa chuan nung tol chung chuan ama zel chuan an kal ve zela aril ru boile lau tak chuan atlan ve zel boka anni la chuan an nui vur vura an mel thi sung le an mai le lu rap om tak tak te chu mu hreu mati hle maya nui vur vur chung chuan aral tari ai ri aya anunga chu motor lo tlanin aron tlan pel ma chuna bike po chu alo thale vek to mai tlan pa ngai na tlan ve le thei ta ni ti chuan dar thum vela chuan a thian pa lo nga na chu thlenga zan chu an ching ve seka ma se mu tha thei lo arak le thu thina a phuzuka a har le thin a thian pa na chana zo chuna chanan hril chuan a thian pa la chuan a oi sak lova a fiam thu motin anui so vela ma se zule dam doite an han ti le ta ka chuan amu ve thei ta ni Kelkang a chuan tluang tak kalin anron holama chuan chanchin chu an zot koi lea chuta chuan waireng te police hobin truck a soyang ni om tak chu an hren thu le thuan zo fe mek thu te alain puan lo thu te chu anwai mi president chuan alo hril ve le ta ni chuta chuan thrian pa po chuan a Thiltawnte hi tak tak ani ti a hre thiam ve ta ni kapute te thian dun len khangzar Thiltawnte mak chu by HP Vai Pay
kare deuh wanga ton hria te ro ka ngai thla ji a zela ngai thlak pawh nuamin benga tei thin khop mai heti hian soitan mai donila kum tam takero alo vei ve deuh to nen a hun takte hi ka soi vak thei to lowa fawang top lam thlasik in tran tir ve ni tain ka hria an ming pa ngai karon ta lang mai dona engkim mai hi ani nangin karon soi top mai dona atong tu te tong kam hi mangle mai la kapute hi lalrin no mania a thian pa hi hruaya ni thong in kom ngei takan nia zanlama chuan khuwa bo tana chhun lamero chu anuam tok viau mai thong ke hi len khangza thin kania luilama chetla thang kani boka nuam ka ti zong takani olen lai ni boka luilam chuan kalung chu alen viawani yang aril ruwa chuan aron lang uai thei kar lai hol vela chuan zan ni vel ri ka len khangzar kan tuma ka thian pa hruai nen hemitum hian kanin thurwalani khuwa thain ruwa chu atui hul to nen kan phur don viau maya nirai thotan nia chuan tu thunei khama muang marin luilam chu kan pana kanin akbor khop mai len khang chu kan ken hnim bok sia kallama tang chuan kanin akpuar lu ani ber mai chu darkar ni tha kan hnuwa chuan lui chu kan thleng ta lol maya lui kan thlen chuan in ngatin meijuk te kan han siam le te a kan in sil dai bok bu khona tur arem chang deuh lai kan zong nga la reilo te a kan du thu sam buk chona tur chu kan mu thuaya kei hi thil ti thlep chi mi chim lim tak mai kani bok bu po chu kan luk hle maya thian pa hruai phei chuan aning viau to mai chuti tak maya buk swal kan hanu luk mai chu aril ru chuan alo ning viau ni turani aru atlak palpo him turin ka du sia chonu hera chuan kan zowa chote kan han fak te a kan kham nuwa chuan meizial te kan zule te a kan thu ha chol ta phot ani kan kal chaw ve de boka tlailam da thum do na chuan len chu kan zar tana zandar sari vela kan zar zo shrama kan zo vele buklam panin e rong te kan bol zung zunga hruai chuan a chakai man lian zet mai chu alo ro ve bok karil ru chuan aba han ru lo ve o tumbu baya khan thak mai se katiril ru wong mai engem chu kan tok lawang chu tin dariat vela chuan zanri chu kan bar man rama kanei kham chuan areilo te kan thu khomuanga chumi hnuwa chuan len khang kan zar chu kanin le ta ni kein thla hruai chuan luimong lam chu pan thuain aron en chho ve thung do na kanin zo nai to lama chuan hruai o nge mai chuan kamminga miron kovin local vadro aron ti vau mai ka thil ti lai po top chutin ka thiana o chu kan ngai thanon lea ma se are ta vong mai ka ngai chu thazan lowa enge moto sula tok nge anche sual pal ni yango ka tira ora umai ka lenin lai chu ken zo lo lowa luimong lam chu man mo tak chuan ka pan thla ta nga la minute liong bela chuan kanin tok ta thut maya ani po man mo takin alo tlan chho ve tho chu lo ni kan thodun hak maya kan ha dun khop maya enga tinge meron ko uwaka ka ti chuan makti mel takin min en ha maya nangma zok in ani kha milo ko zok ati ve thung loi sia ka ko lo hrim chakan ti lea ani chuan awan makong ve to soli tok tura ria kanga yasin ani chuan a that hlau chu tin kanin zo teu to boka kan pahni chuan kanin dun ta ni dar som pel thita chuan kanin zowa kan man ve nual tho a theni ro chu ei tu anom nge alo bung thol ria bu kan thlen dona chuan thilmak de mai kan mu thut maya kan kal lai chu kan ding chut mai buk lam chu kan thlir ngal boka buk kan la thlen lo na hi maut luk li ema or chau ani to me kan thin mu chu kan mi vai thil mu mai chu ni lo kan thian dun chuan kan mu tlat maya kan mi te chu kan han nuai thol
kan mu chiang tol mati mai turania thlai engina aron en theina lai chu a mu thei maya ngokara chona jung chu aron in kholu chung mai torchlight te lo pon kal thei tho bok buk bula chuan meiche pakhathi ding reng maya min hnung chhon zong na dinga enge moni ti hria takin a ban chu a chet le zau thin chu tianga minute thung vel kan hnuwa chuan kan han khu ta thut maya le chu vele khoyange kal tak ni kan mu zui ta lo reng a bo lai kha mit khap kar le kani a bo de khoyange kal tin buk lam chu kan pan thuaya buk kan thlen chuan kan so bel te chu lo in honga chu alo zo fai vek mai chom me ero chu ai lo thunga alandana kha chuan mei chia nge anga buk bul vel te chu kan han zonga kan aw boka thom dang ero kan hre chhun zom lo thung nu ma thar de po mu tur chom lo shima kan mu sual han ti donila shuai nen kan mu ve boxia midwai thil mu sual mai chu ani lo chiang ani tlai kan rin ta na kan ti om tak silwa chuan chaw kan chhum thalea a min chuan kan ei tangal sanga kan man sa chu kan chhum boka ril ruai ro chu anwam zan to lo kan ei kham chuan mei kan chema sanga chu kan re pa nga la rei po kan la ur man lo wa mu chu ran chuak tana chhun lama kan chaw ve bok nen kan mu chu rei lo te a kan lo mu hil ngal mai ni turani engi mo thong ri chu min ti hara kan ngai thla chianga trapri nge ani me che trapri le in ni fai ri niya noilam chu kan hoya ka thiana la chu alo nar suk mai si ka kai thowa beng cheng lo turin ka ti nga la makti mel do ba min en chung chuan ka chu ang zo man atong ma chi chuan trapri chu a hre ve nge min mel phok ngal hru maya chu tu nge niyang aron tia trong lo turin ka lo ti le wata thom ri chu kan ngai thladun ring mai a chang le trap ringa a chang in zoi te in a trap le thin eng ta nge kan ti chuang lo wa kanen ngam lo ni jok ma o me nakin da wa chuan kan buk sir deuh mai a chuan aron ri sun mai shuaya phei chu a khur deuh hlak to ke chuan ka chem chu man mai thein ka buan ran maya hlau thong mai la hlau angalan ka du lo wani buk chunga chuan ngoi renga thom ka ngai thak lai chuan kan buk si luka chuan chuak em ai hian aron traple ta thot mai le kan wa han tre dun chiang take mishing pa ngai orol chi chu niya shuaya chuan miron borok mai ke chuan hlangma ta che eng ting ma min ti na chuan lo he tin ka chempui chu la in po na chuan ka chuwa ka tunge ni enga tinge min ti boi ringa ipo yenge kan soi tin kanin ro sabe ku ka thom chu re chiang te leisik shampo hria turom lowa hriau po thawila a hria thei hi alang ti tur velani mei chu kan chem thalia hruaya po mean en le ta ka chuan aron thu chuak ve ta engma chu kan tok ta lem lo hruaya chuan enge niang le aron ti de maya tui tu sha mai ni khatin ka chang maya aoi chi me lo ni na hriat a hoi kwal ruai maya aron trele that mai ke chuan enge ni ya tin hruai lam chu ka hoi wata ani chuan buk pi lam chu ko ka so soi mu be na nge haron tia hruai ko na lam chu ka en wata engma mu ka nei ve lo wa hruai ne na chuan enge mu kan tilia ani chuan khur der chung hian mei en phak lo dewa son mishing ang deuh ka hmuwa ati tamai ni chu ke chuan i musual mai ni chu ka lo ti wata ani chuan ka mu chiang alom asam po seya mei chiang nge ni ala ti le ze la ke chuan mei chu ka chom bela awyam lo mai ti te imu te ang ala ma em hi tin bo ka chon lutin kan mu ve le ta ni heti hun hi jinglam ta ni vel hani da ome engma chu kan tok ta lem lo ma se kan mu hil ta lo ve in ka hria kan mu chu kanin serial maya mu thil chu a har to em bokani mu hil to lem lo chuan kan mu meng kar maya wa riana chuan kan thowa erong kan bola
kan len khang zar chu kein kalo en thung khua yang ta boka tlem chuan hlona chuan min kian san ve ta ni ang tu chuan ei khama chuan kan ho tanal nal mai ani kan ho ko nga hian thla ai kan hretel boka voi khatna phei chu kan ma luka hian ron ai thut maya kong ron ka na oi kanu ana e mai aron ti thlawong wong mai kan thanglam kor lampan chuan ai thatuar tuara hruai bok chuan meron pombet le rok rok mai enge motak chu a thlen karing chia tok chu anum ngei tura ka ngaya hruai chu hnem pa zelin khuain hruai chu hnem pa zelin khua chu niaban lai zor om vela kan thlenga rin ang ngein veng mong lamami pikungi chu alo boral ngeya kan thil hriat te pawh kha a thla thil ti ni ngei tura kan ngaya ni